hi hun thar lei tan hiam thlang kha nia a thlang kawng thlang lama street food ve zaman zon nak ngo ei truck lo tla a chuak mai lo angin lo chho lo chuan se lo te la lo nga ngai tom lo tur anga yang chuan he tam hi Ainawn kawng complex ni thin kamo ping chiang khop mai ni zan lama ping to ni a voina an zo man tur anga ila he ta Zonuam Presbyterian biakin lama han kalanga ya ni lo pon outpost lama tang pon complex a lo thlak thei bawk ani chuan hei video entinoma kan marchapui thari lo en de me ru board thani o tamani amoi ni